Ti division clear to te chibai ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hilo ngai thla ang Serchhip Sports Complex running track siam na tho mek chu azima Vawiin track line rin na tho chan theih alan rihlo Serchhip Sports Complex synthetic running track siam meka hian he na thok tu Sinkot International te chuan tunkar atang hian track line rin tumin ma an la a Vawiin khan bulchan atan measurement la in heta hian ruala mi paruk tlan theina tura ruwa man chu atlin tok lo Vawiin line rin na hi tho chan theih alan rihlo ti he na thok tu te chuan an soini he na thok tu te chuan Vawiin running track measurement an la ka hian pumpuya fit khat vele zawin atling lo ti an soya he wang hian malak zui dan tur chungchang hi UDNP department ho tu te an da soipui le tur thu soyin hemia thutluk na an siam ma chuan na hi chan theih an ri don lo ti an soini heti lai hian march ni sari sang ni som pakua a running track siam na tlo tu Serchhip sub headquarters YMA Vigilance and Monitoring Committee chhuitu te hne na heti hun lai na thawh tu te chuan an track line siam mek chu len ruk om tur ani thu soyin tuna football ground om dan hi adik tok lo Vawiin duanga siam theih ani lo thu an lo soi to a track line hi international standard a inkar zaw zong hi 1.22 meters tur ani a heti lai hian Serchhip complex field chuan 1.10 meter bak asiam theih lo thu soin track line in car chu international standard ain inches li zelin azim don thu le tuna football ground om dana hian hetiang bak hian asiam theih lo ti an lo soi to thung ani Tunhnaia Serchhip-a Khawnvartui da tur aron thleng kimlo nia soi chungchang chhuitu Anti-Corruption Bureau ACB te chuan Serchhip ron chamchilh mekin Khawnvartui hralh nia soi chungchang a thu hriat nei ni a han hriat te thu an zawtfiah Thakalta February thla a Serchhip-a Khawnvartui semtur ron thleng kimlo ni a han hriat awanga Serchhip District Consumers Association SDCA ten thu chhuwa an siam hnuwa hemi chungchanga hian Central YMA chuan February ni som pariat sang ni som ni pakhat khan Mizoram Chief Secretary hne na hemi chungchang chhuifiah tura ngen na hi an the lut ti SDCA chhuitu te chuan an soya hetianga Chief Secretary hne na ngen na the lu ani hnu hian hemi chungchang chhuifiah tur hian Anti-Corruption Bureau ACB te chu shilin hemi ang hian ni mina chang khan ACB chang hian Deputy SP zawsang lian le ASI thangki mate Serchhip-a ron kalin he thil kai hnoya hriat nei te chu thu an ron zawtfiah ani heng ACB chang ron kalte hian min lam khan supply department ho tu te komin police te po hemi chungchang an chhui to chin te an zawtfiah boka Vawiin khan Serchhip-a Legal Metrology Inspector Office Supply Department ho tu tele Legal Metrology Inspector baka Serchhip District Consumers Association chhuitu te komin hemi hnu hian Serchhip-a Khawnvartui semna hmun tloin Khawnvartui an che khol dan te han enfiah hnuwa retailer pathum zinga Serchhip-a ommi pahnih te chu komin thu an zawtfiah bokani ACB changaron kalte chuan tun an hmalak na le Serchhip DCA sawin Serchhip Police Station a FIR a thelu chu a sang ti an soyani Khawvel pumah World Glaucoma Week hman mek pualin Vawiin khan Serchhip-a pawh hun hman niin zirlaite tan kongzo huai hot ani bok Tunhnaia som pathum thleng o tur World Glaucoma Week puala in khom Vawiin chnuwa Serchhip Press Club ane hi Serchhip CMO Office DO KCL biak ni chuan kai hruain he huna hian zo sang pui ophthalmic assistant chuan he huna kal khom te hi glaucoma natna mit BP sang natna chungchanga zirtira mit BP sang natna lan chhuah dan sang soyin mit munale senrem room te chu alan chhuah dan langsar ani thu soin hetiang om te chuan ma ni a inrin hlelna chang hriat a poimo thu le akha to ka mit en fia tir fo chu ngai poimo atul thu a soya mit BP sang chu a en kol na man asan thu po soin inven thei ani laya inven chu a poimo thu a soibok heba ka hian mit en kol uluk poimo na sang te soin tun laia thir tan na khol kan man na satawanga helam na thok tu te an fim khur atul thu soin naupang in fiam na awanga mit chhia tam tak an om to awanga fim khur atul thu a soibok Vawiin Serchhip Press Club a hun man zo hnu hian Government GM High School Serchhip zirlaite nen he hapta man mek puala kongzo nei ni in zirlaite chuan glaucoma natna chungchanga in zirtir na thuziak sang te an keng bokani kumina World Glaucoma Week a hian thupuyata The World is Bright Save Your Sight ti chu man ani
Serchhip Marveng branch YME ten an huam chunga mei thai pakhat chen na in an sak chu Vawiin khan zawfelin in nei tu te hne na an hlan Serchhip Marveng branch YME te hian an huam chunga mei thai ma nia khosa reng pui chen na in hi kumsang ni vel khan saksakin hei hi achia to avangin kumin january ni som paruka changkhan natlangin an saksak le a in hi aban le bi ma RCC mangin asam tai pa chun zom ani a adung fit som pariat le awang fit som paruka zaw sakni in sakna an tho atang hian natlang hi nei chun zom chho zel ani a Vawiin khan an in sakna hi zawfelin in nei tu bungrua hi thiar lutin an hlan ngalani he in sakna tan hian veng chung mi puiten an rem chan ang sum le pai tho khomin marveng VC ten cheng sing ni an pek ba ka physical chuak te khan cheng sing khat an pe a Serchhip bial tu MLA lui pulal do ma chuan cheng sing khat pe in UDNP department chuan cheng sang ruk an pek ba ka mitlom ngai ten bungrua sang an tho khom boka Vawiin tlai khan in sakna hi zawfelin natlang tha za songkwa panga an seng bokani helai hmuna hian hun poi mo tak mai hun rihlo te an mang do na ama sain pathian thu han ti ri lokan duwa ma chuan thil tha piatan krista isu chon siam omin ama kut chuak kan ni sia chu thil tha ti chu kan omna turin pathian in a buat sai lo kani ti kan hmua ki ti ang chu kini waime te hianin voine hian ataka thoktu ning kan thia Serchhip Marveng branch waime te hianin me lung poi mo tak mai hei pireng pui in kanan sa zo theih lo mom hle maya voina hianin Serchhip Marveng branch YME hemi malak na bultum tu te voina rongkal khop te hi in hmel thiat tin kan nei lokanga kan president hi pu PC holding liana ania ban kan vice president pu hralh biak luwa kan assistant secretary pu laldin puya kan treasurer pu PC holding banal guana pu guana finance secretary he pu PC malsom dong liana ania ke he PB malsoma secretary kan ya pu Lalrin Moya kan executive member ania pu laldu oma kan executive member ania nula laldu lai kan executive member ania tlangwal lalbiak zuala kan executive member ani boka voina heng mi te hi pireng pui in kan saka amor bokna hun mang tu te kan ni pireng pui in sak ani thena tura sum din mun lo lu dan tlang pui ani a veng chunga mi puite mi in phal te hena tangin pireng pui in sakna tur pol hian tholom a thei in tho turin kan in nge na kan ngen na te ngai poi mo in veng chung le veng pon kho khana tang te po in mi in phal enga moza tin poisa an ron tho a chung mi mal le helai veng chung le mun danga tanga poisa an tho thing khom chu cheng sing sari sang khat za sari ania tin hei ba ka hian veng chung pol rang le UDNP atangin poisa kan mu boka chung te chu tlang pun han soila UDNP atangin cheng sang ruk kan mu a mar veng VC sang ni panga sang ni som panga tanga sang ni som ni VC luite ne na tang khan cheng sing khat kan mu a tin tuna marveng VC nilaite atang hian cheng sing ni kan mu a marveng branch MHP tangin cheng sang khat marveng MNF unit atangin cheng sang ni tin branch we mai in cheng sanga kan tum ve boka heng ba ka heng poisa tling khom atang hian branch we mai kut kenin branch we mai ruam man na angin ti hian voina in kan lo pe fel theita ani khop maya ti hian marveng branch we mai huam chunga mei thai pakhat pireng pui chuan min phalte le min pe te zara I chen na in nuam tak mai alo nei thei don ta a he chuwang chuan hetiang ang puitlin ani thena tura ta na min seng so zong te chunga e marveng branch we me ten lom thu kan sui tak me ani
kuna hian ni kum luka kan treasure min boral san ta pu zaya nu pui pimari ni te na hianin khosavet chut mai ni a concrete works te cement works te lo wangin duangin kan man mo theilowa nga char ve zel te nga ya chunga wang te chuan be se angin kan zo ma the theilowa ani ram lo man mo ve to bok ne ti hiarin luat heya kan lo khor pum ta ka chuan anin vom lut ve roi phot sela ti chuanin abak achung an chei bol te chu zoing kan lat tileng chu ti in ruam man na kan siam ani irai ka kan sei du ni marveng bran chuai meten pireng pui in sak pireng pui in ta na an sak sak chu lua thaya pe alo ni ta ka wangin pireng puin lim tak le thamuang taka alua turin tu na hian lom takin ka honge Serchhip ZPM thalai block te chuan Tunhnaia MNF Party in Serchhip-ah an party zom thar te hming le san siam chu en an phal lo ni in an soi nimina thu chuan siama Serchhip ZPM block thalai te chuan March ni hni sang hni som hni pakhat khan Serchhip constituency bial by election lo turatan MNF Party chuan Serchhip bazar tual zola Chief Minister Puzoram Thang Vawiin campaign and kick off ti soin he huna hian zoram thanga chuan ZPM atanga mi somthum pali lai lom lut anga soin adu tan an lom lu te hming le spo en thei ani thu a soi ti an tar langa hetiang zat hi ZPM atanga lom lu an an hriat lo thu soin tu te nge an lom lu ti hriat tuma hming le chu en an phal le chuan boxi lo awangin MNF te hian an zengai boruak lom lu zia kha an lapuren ani ti ati chiang hle ani an ti a hetianga thubel chian do lo mi pui ma soi hi MNF te hian sim to se an ti hle ti an tar lang bok PWD changtu le Chief Minister ni bok Puzoram thanga chuan hun taka kong siam zo lo tamlutuk chan jinga Mizoram ruwa tui tam wang le rin lok lo leimin atam thin wang ni in a soi Vawiin Assembly Khawma House Member Vanlal Hanan PWD Nuai na thawh project za somkwa pahnih lai hun taka zo ani lo chan a zo na changin PWD changtu Minister Chief Minister ni bok Puzoram thanga chuan project buai pui chhungin thilman alo to mana hralh hlui ati thei to lo en non ngai ni thin chuan hna ati buai thin ani ati a he ba ka hian ruwa sur wang lai kong siam hlei thei ani lo thina wang te hriat lok lo leimin thar lama thlen thina wang te in a hun taka hna zo ani lo thin ati he ba ka hian Chief Minister chuan state pon atanga tender chang tu contractor tem an rin ang ni lova Mizoram hna an tho chak thei lo wangin hna an tlai fo thin ani ati boka zu zirlaite po atam thin ati a hetiang har satna pumpel turin sarkarin thei to pin ma ala a hun taka zo ani zel theinan malak an tum ti asoi bok Vaireng te a kuwa kudam somnga chuang omin kuwa sumdon na mi somsari chuang anin nam noi Myanmar atanga lak lo kuwa hi India ram chungril zok thlenpui turin champhai atangin vaireng te a kudam sang sanga che khom thin ani a vaireng te atang hian le tu tur namdang sumdong te hne na hral le thin ani vaireng te a dudashan pala in vaireng te a kuwa che khom na kudam sang atlo na a Vaireng te Border Trade Association chhuitu te chuan kuwa kudam hi somnga chuang om thuan soya he sumdon na in nam noi hi mi somsari chuang an ni thu le sumdong zinga hian namdang mi pasari vel an om thu an soibok kuwa hi atlang puin keji khat cheng zani atanga cheng zathumani a vaireng te atanga asam lam phurlu don hian vaireng te a taxation center a GST an choi thin ti Border Trade Association chhuitu te chuan an soya he ba ka hian vaireng te a enforcement check gate trade and commerce check gate le vaireng te police check gate a poisa an choi thin thu an soibok Sports Minister Purabat Romoi Roy te chuan tukin khan bial chung Aizol East Chu a chung kaza somnga te hne na achung thum na atan puan thui khol asem chuak heng puan thui khol semna puala in khom toy nei Aizol East Chu bial to MLA Purabat Romoi Roy te chuan sumle pa ya chuan chan na le hlo na tur ani ti hrareng chungin bial mi pui te le ram le namtan zau zo ka rongbol turin politics sa alut ti asoya
thei to ap chwa zel atum ti po ta langin na sale zuala mi pui rong abol zui zel theinan ama choi oma chongchai pui thin turin kut khol dong tu tele khotlang shwai tu kal khom te chu ange na ni sports minister ni bokpur ba romoi roi te chuan Khawvel in COVID-19 shipui na satakin atuara state dang te ang thovin Mizoram Sarkar point sumlama har satna na satak atok ve ani atia chutianga Mizoram Sarkar in sumlama har satna ato mek laya Central Sarkar atanga mason sum tam tak a department en kol kaltlanga Mizoram ta na alo luang lut ve chu Zoram thalai te ta na pathian mal som na ani atia dik tak le changkai takamman ani nge adu thu asoi bok he huna puan thui khol dong tu te chu an khol don te changkai takamang tu ra cha in abi kin chung kwa a mei chia ten puan thui an thiama chul thu asoya nu le pa te po in an tu le fa te chu ma ni mambo in to del thei tura puan thui thiam tir tu le an khol don te mang changkai cheu turin ange na ni Aizol is to bial to MLF Purba Dromoi Roy te hian abial chunga mamo tu te ta na MLF fana changin chumthum kut khol asem to a tuk ina asem ne na Vawiin puan thui khol zanga somsari zet asem to ane Social Welfare and Tribal Affairs Department chuan Tunhnaia Old Age Pension tar chom na akim lawa sem nia soi chungchang chu zawtfiah hemi chungchanga nimina sarkar thu chwa chuan Old Age Pension hi Ministry of Rural Development chuan National Social Assistance Program NSA Tunhnaia kumsom rukachanga kumsom sare pakwale kumsom hriat chin chunglam te tan Indira Gandhi National Old Age Pension Scheme kaltlangin apeti tarlangin kumsom rukachanga kumsom sare pakwa te hi khata central share cheng zahni le state share cheng za zel pe in kumsom hriat chunglam te hi khata central share cheng zanga le state share cheng za zel pe kan ni ti antar langa tundin huna central share hi Serchhip District B ka July sang hi somni thleng sem to ani thule state share hi September sang hi somni thleng sem ani to ti po tar langin central share hi August sang hi somni atanga October sang hi somni thleng sem thei maya pe fel jep ni in December sang hi somni thleng pek thei nan sanction tura buat sai me kan bok ti antar langa hemi ba ka hian Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana PMGKY Nuaya COVID-19 shileng awanga chomdol na tan Central Sarkar in Old Age Pension dong tu te hne na cheng sang khat cheu apek po sem to ani ti antar lang Sarkar thu chwa chuan Old Age Pension Scheme Nuaya pension dong tu turten andon tura Ministry le State Sarkar in ati zat hi voi khat ma lak then sak ni lovin akim thlapa pek zelani ti tarlangin chum khata tharukatam te thlaliatam te sem chho ani thin ti antar lang bok nimin khan Mizoram sample zaruk somruk enfiani in henga chang hian COVID-19 shikai mi panhi mu chwa le anni a Mizoram district som pakhat zinga shikai en kol lai omna district panhi chi a om to ani nimina shikai mu chwa panhi te hi rapid antigen test manga sample enfia zaruk som thum panhi te atanga shikai mu chwa ni in pakhat hi champhai veng thlang mi ni in aizola in check up turakal shiakai ti mu chwa ni in shiakai na chuizui ngal ani a pakhat dang hi champhai district mi bok ni in Manipur atanga ron ho Saitwal district a shiakai ti mu chwa ani bok nimin khan ZMC laboratory a sample somni paruk enfia ni in district shanga thunat laboratory a sample panhi enfia ani boka shikai mu chwa ero an omlo thung Vawiin tlai dar nga thleng khan Mizoram shikai mu chwa chu sangli zali somthum pali ni in hengzi nga sangli zali som panga te chu en kol dam an ni to a shikai mu chwa atanga zazela somkwa pakwa point panga pasari te chu en kol dam ni to in shikai en kol lai pakwa han la oma shikai zinga nuna chan mi som an om to bokani tundin huna Mizoram district som pakhat zinga Aizol le Saitwal district a chi shikai en kol lai an om to a Aizol district a hian shikai en kol lai mi pasari la omin Saitwal district a mi pahni en kol me kan lani a Abak district danga shikai en kol lai an om to lovani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ani